thir tu te che bai ve kole nimin lam loka champhai lam football Mizoram puman champion awangin athiam beran ne wangin lomna te mun sang sang alom puina te tam ma masela hei voin chu thil duam lo tak mai thleng a oma chanchin ron lar ta chiam maya kan chiar chuak nge tiam chin nom lovin exam cholani don ninga thlasari sang ni somni pani khan zirlai no pang skula thil ken phal lo an ken awangin warning pek nuwa po no pang then khatin thuan oilo awangin an la keng luizela manan ni a no pang engemaw za chu vuwa kan ni a hei wangian kan parents singa mi then khat telung o an lung oilova teachers ten ngai daman dil no po min ngai dam theilova FIR an theluta voin khan kan headmaster le kan assistant headmaster sir mazawate chu police ten ron la in jela da anni hian kan exam question te an check ma sak thin veka wangin antelo hi chuan exam hi kan chhun zom thei don lova ni somni thlasari sang ni somni pani ni la ya tang hian tiam chin om lovin exam hi kan ti tobri mai angai dona nu le pa te le zirle na pangten min hriat thiana kan ngen tak mewani kan bo ruak ton da na zerin chanchin chu kan lain hriat tir le donia sarama teacher Springdale Academy khakha zirtir tu telama tangan thu chwa lan dan chu ni a mun rang ranga soini oni watama then khat chuanin kan soi vek lo menga ani lo te lo ni ta kin soi sual pal te lo oma hemi thil thleng chungchang hemi adik lo tunge thiam lo ti lam kha ka soi tum berani lowa he an thu chwa le tun lai no pangte hum him na dan chungchang vela ka ngai dan karon react don ani bermaya kan hun lai chuan ti ve khang langila keima ani ho kan school kal chove lai chuan thil homework kan thiam lo te engemo ti dik lo kan nei te chuan min vomaya min shem maya leite min lai tira tul chuan min hawa min zia tir shep zela khami hlau wang ringot po khan lekha ka kan zir that pha ve thin khop maya chu tun laia hian kan no pangte kan zir lai no pangte hi kan no ta hle ni na langa kan no chho tel don po ni langa khatianga min lo sual khan kan lo siam nge ni na langa ni tu nuwa kan ngai to le po hian khatianga in vuak le in shem sak anga min lo beitir khan akan ril rupo alo pau khau nge a kan lo siam min lo cher siam nge ka ti du ni kan thiam mo mo shem po la kan change mo chang lo mo kan lo siam nge anun phung sim a po tu nuwa ti ve khang lang teng tu nuwa zirlai no pangte te po depression nei buai tak te hei hi achan nia ka ngai ve dan ni chu adik bere ka tina ni lawania ka ngai ve dan chuan hetiang no lutuk in olum tam lutuk na chante kan ril ru no ta lutuk hetianga kan in dim doi lutuk le dan tran chana kan in tidim dem ta lutuk khi ani taberin ka ria kam ngai ve dan le ka mu ve dan chu ni engpo ni sela enge thaber enge thalo ti hria thiam har khop maya dananga kan en chuan no pang zirlai no pang te hum halna dana chuan kutin thlak te na taka kutin thlak te emo zak tak le indiriam zonga in tong khumang te kha phal lo ni vele zela chutiang thil te lo thleng ani chuan ati azia lowa danina phal lo thil chu a thalowa nima sela skula kan kala skulin danan neya chu kan zom ve ngai ni zirlai no pangte pon hemi thil thleng mai ni lawa hian mun ranga po school kan kala ni chuan school dan kan zom ngai ni school dan kan zom thelo kan chung action an la ni chuan kan actional an la ni kan chunga thil duam lo takalo thlenga ni pon kan du lo ber thila lo thlenga kan thu oi lo wanga school dan kan zom thei lo wanga thil duam lo tak alo thlenga ni pon hatiang ko nga kha chun kan vui vai thei chiam hi tran tu kan nei lem don mani o kan mol phona bel cha tu ani mayang ti kha a hlo oma akin zela po kan hriat lana ta na tha in ka hria he thil bi ka hi chon du le pa te pon kan fa te thu soi zong te adik ngot bik lawania nu le pa te bula chuan zual alei koi thei ang berin kan thiam chandalai ngar he kan soi thin ti kha hria ta poimo ni fa te thu soi zong oi chi reng hi chu kanin chu tha vakinarin om lowani chu nu le pa te pon
cái zir no pang te kan lo ni ve to na kan ton na te la rei lawa chunga tanga ka ton ve atanga ka shil ve du chu ne fa te thu soi zong zong hi adik vek kher lo ania le koi theyang ber hian thil hi kan soi ve thina nia ti kha hria ta thain kan tin zirtir tu te lampo kan cha du chu then chu mani zira zir ve ngar te adan lampang anga engma han chut lem lo thane mani thane ngai thane ngai te hi thilom ve the nia thane ngai lu tuk na lama hian thil duam lo thil thalo jok te hi thleng ve pal thei ani boka chu kan share ve ngai bokin ka hria tun la ya chuan no pangte dan shimshibin no pangte mai poni lo mishing in hum him na dan hi a tha to e mema chuwang chuan mishing dingna chanvo hum hal tu polten le sarkar ten hetiang lama hen man lang na sat e mema wang kan film khur mangai ani no pangte hi volowe mo kutlak lo hianin nat takina shem theiti ka asia kan sia tanga ya kan sia theu karinga a thiam po kan thiam karinga chu wal chuan hetiang lam te kan apply war deu a hun to zokin ka ria tun la ya chuan mi aswal du timayang dananga mi thanem ngai zok te dananga shem du tan phei hi chuanin ti neu tur le han in man tir theina tur ang chi hi atam khop maya chuwang chuan kan film khur tlan hle anga yani tuna zirtir tu an man tak te po hi an chu le vat tura be seila thil thazok te athlen vat be seila a thange engpo ni sela hei hetiang chungchang a hian sarkar emo a thu nei tu te dem le mai ching te kadoma dana omani dan hi siamani a chumi manga mi in FIR an thelu tani chuan thu nei tu te chuanin kha FIR an thelu kha abo zui kha an na ani atu te po atanin tan lo sela kha an na ani an ti ngei tur ania hemi chungchang a hi chuan ati tu te dan siam tu te moman tu te modem angzong kha chu chi lo adem om ta ber jok chu aman kandem don ani chuan ti ang adem om ber po hriat lo ni chu kandem don ani chuan dem tur kan zong ta ni chuanin aman tir tu te kha an dem om don ani chu ta chuan an zirtir tu te pon lo thiam lo ni chuan zirtir tu te kha an dem om don ani maya tu bernge dem om pola hriat lo ni eng po ni se he boro kela kal chozel turangai la tu nge thiam lo ti chu boro ke na ron shir zelanga hmun sang te pok an du ai tam kan lam mule hial mai theini eng po ni sela kan film khur tlan anga ya danangin min action tun layan la to thin sia chu wang chuan dan hi kan zom shram anga ya dan pel si lowin thil thatak po ti theya thil effective takhe ti theini ti kha kan hriat tlana tan a thakop mai